Khuanu Vohbik Pasaltha Liankima bung somle pakwana ziak tu Zela bawihtlung zing ni chuak engno ngal mai chuan bung hun khua chu a eno ngal maya chu ni her chuak chuan eng bo ruak nge a her chu pui don tu mai nan shelo ma se lol chung ko ho tan chuan limna chuan tukhum cha a chon ta em ni le chuni chuak sar a chuan classic bom triau chum chuan korle ruam tinte chu abo war vuk maya zing nilum ain lalle upate chuan thuka chang an soilat lata chuti line to lai a chuan naupang in fiam chuan nilum min hlia classic ar pui choya ti in nilum lai an lo in chu ve tiau boka naupang then khatin an ke jung pui an lo suya wangin an lo trabai paya an reng lataka classic laya ke jung pui han sui ngek khi khwa awat sinen hian anadu em lataka ni chuti lai chuan lalpa chuan hei kan khotlang birbaka wangin aram tukpo kan da the lei thelo ania boina hlir mai hi ain kha chuan tup mai sia tun kum chu kan tlai deuh don ta ni hi lalpa minglian chuan a hantia lal lian khoi ro tong zai reng are lova amil ngai amil tlokin han thole kok thina chutia a omdan po a hriat mumal lo lai chuan chongpuin in chunga atra hlathu sam chuan a thinlung a vit ngut tamai min don lo le min ngai levin iliamamo a so chim lei tola son liandang runlum thai wa oile lovin lokir le la doten kalo choile nang se tina tapri fai mai lalpa minglena chuan unau pa tin asung tu na ta chu lalian khoi churon soi hara lalian khoi chuan thokhan lak hal pa chuan ahnen thing hara o animo ko paten min lo hrithiam ula heilal minglena chu a khole tui turatan kalo ruam man rampo chuan thailo selin kan huntonin minnor herta chu ania kanu pate khabesep kalongai thazok nge titeu in sungloma aro pui ihan vaidon teung miang bulani se mani zema kan thlen kimna arei to te lul nen lol pani opron khua ni maila kan folpur mai zongani hi tin in sungloma chuan an panta sapa tlangau pa chuan rapui chung sangami lalpa thlathum chu han choi tha a don kon chu han vua hei hi history a don fung tin an lo in korekani mai theya ma se helaya kan kum upazok te ka han sot kola don fung nilovin don kon tin lamtur ani e chutiang chuan ka han korek ve mai ani adik jok le thazok soi thei kanam chuan minan thil don nia lalu patok tak mai thu sep sual ngai lo chuan khotlang mangai ne le mangai ranin tihian akhabe han sep le tat mai le lalpa te u hetihian ka han zam kol velanga a fello le anok chu indo siam thamai tonia ka thu paupui tura hian ka nget bure ka tang luane katilo tin kamti nonan zu chu a han don le zawa a han tep chap pa chuan hei lal chung ko thlir ranin tihian ka han ti ang lalpa minglena po hei ifanu chu tiang hi ani bok nen kan kumin ele bar lak na tura mi pui ngai tha chi ani lo nen ti hian tiang o lalpa lien khoya I khothar asa tina tur chi a son kan vain tun kumatan chuan khotlangin zaw kata in bomlu tila chuta chuan kan nei chul kuma khothar chu arema lal chung kwa kan kang langte nei chuan inwa in khor ve to mai tonem ni ang tin khotlai lam to ania lo nei tur kan ni wangin pawang chunga wa zo vektumin athachak zok zongin tun kum chu ti mai ila kan kaldan phung ni lovin phawang awa mai tele chu po a howin lo hla beratengin tlangwa rolten kan zo zelanga a thloa po chutiang sel chuan tlom ngai namanga fuina le walu paten tanhan la sela tlangwal mon hnia thenin a thla in chok ta ila ti chuan khua po nu naw sa le rala
kan hima kan thlamon zok theinan hei pem thar te in la pani sau sak kan ngai to boka chumi zo vele kan thu puangin luletin han tang phatila lova ta riak luten ar pachian nuan kenghal se si chen chil tu oma kan hriata sado chuan mala ve mai se ahantia lalle upadang te chuan e khai kha ba ka rem ru na tha chuang leilonge tin an lo clip naka chutia an hlim don tran chauti chuan lalin kong khara chuan mel thiat lo mi pakhat hi aron lut hlul maya chupa chuan lalle upa ta chu ahan mel kola atidai mai lalupa phunlian chuan a unau pa fapa lian chinga chu chinga engthil nga ni ta khonge ngura tin han zota lian chinga chuan aip te pe tang chuan ngur bonglu chu han phorta hlol mai chu fere lalupa le lalpa pani te chu anding thot maya lal lian khoe chuan tu kutur nge han ti chang rat maya chinga chuan ifapa Liankima tin lo changa tlangau pa chu mi an hek lo le lo put chuak zawin valupa rin ngai le vom khoya alo zu siat tir pata karlova valupa le Pasaltha vom khoi chu an lo lang ve ngal zat boka valupa rin ngai chuan tlangwal mit taka en ngar chung chuan kanau Liankima tha ani chianga mo engwange tin han zot fak maya tlangwal chuan chu valupa chu en thangam me lo vom khoi chuan tlangwal engwangin nge Pasaltha Liankima ngur bong hi atha hantile chara mela chuan nelomna ane hau to lo tile dot thil ani chuan ilu katan ngalang hantiram le mak mai zong tlangwal chuan chu Pasaltha dam dupsi ma se hu hanga taksi chu alaw nge mai aril ru chuan ka unau pa mani se heng Pasaltha hi in thlun jamna chak takin ka do zo don chuang lova ti in thudik tak chu abul re ta tang chuan han sil ta vek maya lal panhitamit menga chuan nelom na reng om to lo lal ming lian chuan fiak thak mai hian phun lian nangma ni wangin mo ka fanuina tora pashanon kong khongai thla kong zo le tura nu naute thlamwana kan khodai ngul ni thin chuan mitui tlak na lam tluang a zo le ka ngai dam don hau lo cheu ti lo thero a hantia han hola he tlangwal ero hi chu Pasaltha te u zolbuk lama lowa kho khero atiram tamak maile upa phundiana chu ngoi ragin a hota a vom khoile valupa rin ngai chuan chu tlangwal chu zolbuk lampanin an chom chu ngal boka lal lian khoe chuan lalpa minglian ke chuan lo in rol katum love i khole tuite zinga mi ani a tin tlangau pa kher tina kala tlangwal ten kalal tual ron pan khom ro se tin heng khwal wal rong te hi an ram ri thleng kan zona ngai dona an khwa in ron threbok turani ang anina khian inda lut phot mai donia tin a han ti top ta a lal minglian chu athin lung adam bol lovani ngur khu pa jingram kal lo ho chu aron lut ve chia taplama chuan anu chuan thil kalphung alo sil ve mol mai ngur khu pa chuan khonge pawoma kan belok ange ti in a chuak zuita a tuk chuan bar zo chuan lalmola chuan tlangwal zali rolte meu chu an ron pung khom ta a lallian khoe chuan thil ni dan a han soizung sunga chuta an khoming in hret ama chu a han ti chuan vom khoe chuan lalpa thu ka soi iram tiem ti in han dira lalpa chuan lu han bu kham sau nu chuan vom khoe chu lu ka puisa nga chuan aron chuang kaya ole hei thil poi taka thleng ta chu ania siam that thei ani to lova ma se ka unau pa thina loma chona sul lo suwa ral ma apo tlom ngai lo ral real thiam taklam hi ke chuan ka thisen fartop thak thlangin ka tang don ani kan bung mun him nan le kan vulna tlommaina kan chom nun zel na bulpui chu ama Liankima hi ni a ngur bonga pa
kan lalupa phundina chu tukin khan a unaw pa te kho a kal ngal wang ti hriat ani a an khuwa po numreu khuwa ani a inzanu fa chu ani ve ome an tlangwal te an ron thinrim ngei dona chu wang chuan mi zabor in ruang hi in vala anga mi somthumin numreu khuwa le kan khokar konga kharpui kona son in lovati thlaianga tlangwal pakhatin ramri aron pelle pello in ngai changa in thi thlai don nia aron thodana zirle anron lu thuk dana zirin kan lo ma chondon ni tin ruang la khan lalfapa ngurku pahian hause lian chimale phira khan liankima umjing hal boxe kan boina hi leido khuwa khonga kan nei thei thu han thlen ro se atula nei chuan chungtenen chongpui ming alo let le ngai turin inron som don nia atelo chuan bum hun kho hi kan him zo don lova numre kho hian thural pui ai lian khupanga lai maya neya thingzik bula zong dan che pang kan ni ma hian kanin bot sai angai ni a han ti lova tin upa phundina chung ko te hi tlangwal hovin lomit me ula zolbuka mi kholwal so ruang la khan hroyang cheu a han ti dapa tlangwal te chu tuk thuan bar tu chuan antin ta sang mai liankima le hrat phirapon zansom setan kal nu chuan azartlang khokot suwa chuan an lu ta hlol mai kholian ve tak ni in zathum nu fa set chu an ni mel ve viu mai liankima chuan tite ushat an khothleng hi thlir pa in lung do a hian i han chol teng miang a han ti lai chuan an khora le lama chuan darmang te chi risang tele mi pui ho thom aron chuak tat maile chumikara silai a han pok le throi maya sapui hom thom ari le hal bok nen an kholu na tura chuan sapui an jim ngai maile liankima chuan tite ushat an kho hi helila an sapui holna lam chu i han pante ang puiten lo ngai takin ati lai chuan a aya ring sok ma chuan sapui chu a hum le tarum rum mai an otang chuan pahni an ne ti hai rol ani lo man mo takin an kho le ti pon ni lo an lu sei pui tan chuan man mo tak chuan an pen chuak ve ngal pok mai le heti lai hian zatlang khu a hian sapui pathum lai mai lo tlain pakhat chu amani khan an kho pasaltha lai tona papa lian tona chuan alo ka plum to a lian tona hi tlangwal fi preng tong mel fel fang mai mit meng pip tak trong tam lo le mei thai fa ani wanga langsar lem lo liankima aya kum khata u shet ani a thalai boka ala lang no pang hle mai hemini hian sapui pahni ala omte chu zim le in zim chunga chuan an kholalu pamin fapa chu sapuin la in atompuya chu atompuina a chuan luchil antum lai chuan pasal tha chapo tak mai lai khera chuan sapui chu rem lovin akap ta sia chumi sapui thindim chuan lian tona chu aron bo tamaya lian tona chu an thanglama thei to pina zuanga arohungkara atajep hlawa abani pha ta ani sapui thindim chuan ahnung lama aman man rol thar pakhat chu amal puya sein anuk ta hon maya sapui pakhatin achianin asase chu ronchin pharlap atum lai chuan ankara tak mai chuan pasal tha ti hriat tak mai thang chhuat yar khim pa mai hi arzon zong lu ta thoi mai le mi pui chuan ngoi tuk mai chu pasal tha bulmaya chuan palian sek phiar tro mai saibung aputhayang ti tur kha palian chu aron ding phek ve to mai boka in ring tak chuan an sem tum le an fe chu an vilik zau tamai anin siam rem shet mai boka liankima chuan odam fia tak mai hian ram hnoi pasal tha te u hring mi chunga zangai tina chu kandu love aron ti dap mai ma se chu odam tap chu sathiam lo niom tak chuan sapui pani te chuan tan mun siamin anop niam ta suai mai
Liankima chuan usat in ringro za ngai dilna an hnole sapui lunglianin ti in a han tong le sap sapa sapui panhita chu in tiam rol ang mai chuan an ron dok suak ta zok mai an bitum ve fete chu an luru se ke boi mai an tum thangot maya an ti solta ani an tan kho eng an mu top na alo ni ta sia Liankima chem chu adde zoka sapui amaron zon tulu chu a he khok mai Liankima chu rang emin a in herle a shat phira zon tu chu awa zon chil ropin an hung zanga chuan han sat pop maya shat phira chuan Liankima sa masak zok ron thole chu adin na le nen lama inkil thoin han chun tlang zok mai boka Liankima chuan asapui san hun zok zang ru tlek to chu a thlang ro hung kianga chuan amaya manlokin anuk thata hon mai aron chau san le mi maya aro hung kara tanga cheve lo thi reng tu lian to na chuan a aya no pangin chutia sapui a han ngam mai chu a huai sen na thla tu ta tanga anthi sen bet chu aron langin a chuk sok soka sapui me a chuan manlokin a thlang tria phawa chuan a hnu khok ta tuar mai le lian puya chuan rol thar hliam chu han boi soma chuti lai chuan Liankiman an thlang lama sapui che thei to lo a huk ta tuar mai chu makti in azuk thlek wata paria lamdeu fi phang main amaya chain tria phawa a hnu kwal chu a han mu chuan yaw zartlang pasal tha cheni mo ti in pik atanga shatan rong aron pu chuak chu a han mu chuan heu kan sapui lunglian chu awasang vele o a han ti chara chuti lai chuan zartlang tlangwal tele mi puite chu an ron thleng khom ta boka hlang te siamin mi pui chu an phe boi ta ngal loi mai lai dang anglo tak mai zartlang kholal in atang chuan an sapui zim nelma chuan upa tele nunaw mi pui alianate atara zur laltola chuan lo chuak khomin an sapui zim nelama thomrak thlak tak mai lo chuana lam chu mei chan kha chuan khurdar tarin an lo thir phok sha hloma chuti lai chuan chu an thirnal mar atang chuan tlangwal pakhathian lalin chu ha thohom huamin aron pannal nala lalin alo thlen chuan lalle upata chuan zona mit mengle lo thona mit meng chuan an lo thlir thap mai tlangwal chuan an chanchin a han soi para an mel hriat ngai mi lo pasal tha panin anon pui thu te lian tonan an sapui maya huma a chai huk tup mai thu te chu a han soi para lal upamin fa pa chu a thi thu te hliam an nei thu te chu an han hriat chuan lal biak lena chuan chung mi te chu khoya tanga lo kal nge an ni han zota tlangwal chuan kapu an soi hau lo mai an ngoi choi ema kan walu paten fakna thu le lom thu an soi lai pon chang lovin hoi sok am lovin noilam an mel tata mel thatak chu an ni ti chawin a chang theya sapui ruang le mi ruang liam te chu an han zona Liankima ten zon ve an han tumpo chuan tlangwal ho chuan an phal lo tlat mai an mi ruang chu phum ngalin an mi hliamero bolpu in lama an zon ngala lalmual lama chuan sapui chu an zon muk maya lalmuala chuan apahnia kap angbuin an bo tir dun mai lalpa biak lena chu luka alo chuang suakin kan sapui minti lum saktu te kha helai hian ron chhoula an han ti chuan tuma ron chhotur anam hau lo mai Liankima te khan chu khoral thar chu ko sangin sangkung itena min troi ta che an pa chu he ko pasal tha lo na thin lian to na ani ti in an lo in soi san tir dai mai lo ni a khodai fem lam in pakhat pasal tha in ti hriat tak salu po tam tak interna chuan Liankima te thian dun chu rol thar chuan a han hruaya Liankima chuan hi pisang kungi te in ani em tin han zo daka nu valai tak mai la upalutuk lo chuan oni e kema hi kani e khoiram khol tenge inni tak le lo lu tro ti na lo chon pata
Liankima chu han mu che chu ameng kok mai tlangwal ka riat so lo chuan ka u chingi fa iniem tinan zot phong maya ain thiam le lo chu asen apa Liankima chuan oni e lian hnola papa kani e tina lo chang che chu pisangi chuan mitui luang zoi chung chuan o ni mo ka papa mo nia tin mitui luang zoi soin aron ko a ulai ton kanin kom ho thin lai te kha ka van ngai em ipale kan pa kha in chen thatak an ni thina sin tin ain ni talop lop mai Liankima chuan khaile kanute in sum te khai heinang mani jong suak turin kalokal wang ani hi ti inang te chu han thutira chuti lai chuan tlangwal ri lampang pi phat maile nula la no pang tak nula threwe tan hi an ron lut lol maya anu bula tlangwal mel thatak mai ne na in kwa an lo thule abul maya tlangwal dian sek phir to mai lo ding an mu chuan an phok sha mai shat phira chuan nute hei hi ifat emni ti na kut phar chuakin lian tona chu han chibaya abula lo ding reng dula mel thatak mai bul moi chu han chibai pa chuan uiting tak chuan nute tia ka ko vena chan cha chu kha ilo bangbo vio pon thei hei Liankima hi ifa pani a keinen hian una ang maya in entry ni in fasha ve tho kania ti in abul le fasha alainat nai nei lo washing nun mang ani thuta chu han soya kaming chu shat phir ani shata minti mai tonia Liankima nen hian unaw ni thinlung a in zomin kanon pan fang se uni ti in an pan chan te chu bung mun khoa chuan lal ber chu lal lian khoya ani thu han soi che chu nu ber chu ading ta hloi mai le lian khoya kha lal anemo abahan mak ngai ve Liankima pate kan pate lal lian khoi ta thian ho ani thina anni ka chu mitha chunga mi ni in min kop tam lo zo kha ti in an nun ri te chuan athin lung chung berlo ti hriat tak chuan mun hla tak chu athir wong mai chutia an rik lai chuan tlangau pa along lang lol maya lalpa in ron kal turina ti se uni ti in han soi chuan vul moile pisang kungi chu an phok hle mai ma se lian tona chuan kanu hlau thon tur om love kan sapui kha an mani ti hlum hi ni a khonge tiru unaw te u lalina chuan han chuang khai ong miang a han tia an suak zui ta a bungmun khwa chu an boi ve hle mai an hlau ange in numreu khwa chu ral thuam den an ron thok suak ta mup mai sia walu pale pasal thale walu pa ral rel thiam tak mai tin kola ho chuan longma chhon dan tur an ruam man zung sunga an mi ruang la te po in ruang lam boi puin pan lovin in dona ma chhon thei turin an lo in pe at mai boka walu pa rin ngai chuan mi za zela in semin an khawal rol mi zari sette chu thualia han thin soma silai phung choile veking ain koptir sela chung pol chu hroi tu tur an rot nal thap mai boka lal upamin khwale tui mangai em mai tu upa to ka chu ral an ma chhondor ani chuan aron in pe at mai le le upa te chuan e khai upato khongai nang chu lo choro hei tlangwal te anom hi ti in dan an han tum te na in upato ka chuan kan khodai ngul Liankima migin ka pen suak don ani ali khan kan kho chan nan athim awar tulovin le rarama sapui ma lunga namun lum tha mulovin kan tlangwal rolte alokai hroi thin chewa chung ang chuan tivek theilovin tha nei tolo moila katluak hi kan mel material thum le an tlangwal te tha chak ain a chak zok ani ti ka hanlan tir te rengang mi papa chuan damre kan tum hlei nem tu man kan khotan hian nun hlan kan hlau turani lo khopasari pon min do ronang miang kan mena kan thok thei chung chu mi papa kan klom tur ani lo tia han aw lo mai zong bong hun warwal chu an thum hlu mai lalpa lian khoi chu aron ter ve ta at mai le keilal lian khoi hian
kau pa pakhat ka van tuklo em vele khai o wanglai nun i han som nung o tin ain pe ve ta at mai le tu ma kut kuang kwa tolum hau lo chuan an lo tanen lam chuan ral be tur chuan an thok chuak ta mep mai le khar pui malkon re ka chuan pasal tha vom phoi le ho te mi zain an lo chang thuap maya numreu khuapo an ron lang ve ta a an kalna tur lai tak maya chuan lallian khoi chu ading tau mai le odam ta phian numreu pasal tha le anaw te u thudik shelawa tinge in lal thu porwang maya diklona athitura ke non pen zangaina kanai lai hian le tlera u ti chuan in mi le sa thi te chu kan don hlanang cheu ti chuan ti sen parlavin thu in iremang umiang ahan ti dap dapa numreu pasal tha do khuma chuan in khuale tuiten kan khotlang walte an thata chu kan ngoi bo pui mai in ringamo ahan ti pa chuan lalian khoi chu en wangin tunge ini ka kongdal khan omsu thi idu lo chuan tin han voucher chara bonghun walte chuan an lalpain biak boilai chuan mi zatelte meu chuan an lo hol pui vek man thlat mai le lalian khoi chuan wala helai ram hi karam wal chinania I thupek tur kanilo chu wangin kangoi thelai hian letle mai ra u keibung hun lalpa hian thu ka pe cheu an tile sak maya numreu pasal tha chu athinarim hle mai nang lal khan ke numreu pasal tha hi thu min pengamamo khonge I pasal tha Liankima chu kama hian adar hoi chem nen chuan ronding se min ron ma chon ro se an tile pung maya lallian khoi chuan ka fapa chu omlo anu te khoa kalturin in khotlang wal te khan ka khotlang wal wer therna khat chu an lo thurwal puya chuta an zinga mi tuna hian damin kan kole ko pa te zinga mi phun lena chuan thubel chian dolo aron thlen aniang mo athule hla han seula tin han chang le a numreu walupa shwai chuan iupamin chuan kan chungkwa min phiaruk na wangin kan khowal rol tele afapa kha thildik lo ti tuma in pongin asoi si ti in ron chang ve a lallian khoi chuan thodik lo awanga lusei khwale lusei khwa in mule ar hi kan dul awangin thodik chu I han ngai thlang miang ti in ain her muta lau hau lo le hoi hau lo chuan apil bo santa a pasal tha vom khoi chuan numreu khotlang wal chu aron nor choka thudik soiro le thisen tam tak luanga nunaw tor nge I thlan thudik soi thataka tlana iunaw te ruang chu hona idu thana chu I thudik soi dulawa a in ngate ika I ana hunta e tin han tham na sal mai boka numreu tlang wal din singa chuan bung ati man che ti chuan silai aron puak durin lian singa chu asoka silai mu chuan aron verta si maile vom khoi chu rang taka bok thlopin an ma hroi pasal thate chu an kaplet ve top maya thudik pon thei omreng chu silai ve khat pok chuan lusei te in kara chuan in do na mi pui chu alin chen rang au thom chuan a ring chuak ta sile bom hun wal rolin an lo hual ni ti hre chuan hria se chuan silai an met pok ngam lo tur khania an hriat lo na chuan chulai hmuna chuan nunna tam tak chu a chat ta sia kil tin atang chuan silai aron pok ta ul mai le silai phung anin nei tam hlei si bung mun khoin an hup ne box si nen numreu khotang wal rol chu an tu zoi soi mai le chuta lalfa pa ngur khupa chuan bung mun wal rol te tuna o ti in a han aw ngeng maya an bo ta rui mai le bung mun wal rol ral be thiam khwatia an hriat thin te chuan an melma talboi to te chu an sat lu phok mai mi somni ema chau an dam to ti chuan numreu walupa chuan kan tlome zangai ti in ban han pharta a chutia melma te anin pek ta ka chuan pasal tha vom khoi chuan an walupa hnena chuan keini hian rala kan ngai lo chewa
tu ma hi in lu kan la lo bokang tin kan khosunga in naw te hi in honang ral kan ngai lo zia che ulan tirnan phun liana nupui fanaw te hi in hon phui thei bokang tina han soi tap tap nu chuan bung mun kho chu bo hla po chamlo chuan ni tlak ma in kho chu an lut ta a lal lian khoi chuan tikhan hota ula in lal hnen a chuan han soi ula lepak a om tur ani lawang a om le a rol ralin emo run min ron tum emo ani nga chuan ke bung mun lal hian ka tlangwal te ka khap thei bi khau lawang le ngur bong ruang ero hi chu ke ma nin thatakin kan lo vuenge a han ti ta a num reu khwate pon mui nge chuan an khwate ruang zon chung chuan an khwa chu an panta dia dia mai le